ni som le pahni sang ni som ni le pathum October ni lai tho tran zanan hian Rawpuichhip local forum MPF ten Rawpuichhip ko chunga party hrang te ko khoma MPF tele party hrang te tho ho na mingsain nan to te tiang chuan in hril hriat non na te nei ni a Rawpuichhip Presbyterian ko hran hola hun hi man ani a tiang chuanin MPF atanga committee member ba ka hian party IO anon kal thaviawa ZPM atangin pathum BJP atangin pahnih Congress atangin pahnih MNF atangin pali anon kala tiang chuanin tho ho na thu thlung te sem vek ani boka tiang chuan MPF chuan dan bo chelo turin angeni na beisei tak mewa candidate te ti hau tak lo thayang bera chet tuma ther lo manga mi thlememo tiang te kha ti lo ni se ti atin party pon fleck tar dan tur zat po hi kai hruina om vek maya chung te po chu sem ani a tiang chuan in kai hruina ang taka kal kha MPF chuan adu ber ani tiang chuanin hun thatak hlimom tak in po tlang tak man ani a ra thatak te po chua kan beisei bok ani tiang chuanin in thlanna duty ang tele engemaw po hi MPF in a kai hruai vek dona but a mani du thu thua lo duty ang chi nilovin MPF kai hruaina ni vek don ni